exercise thar kan kai dona true sia exercise thar kan kai ma in kan hriat ngai pakhat awma chu enge relation ti chun ta enge relation chu a and b be any true non-empty set ruak lo mo achunga thil om entirnan set of class 11 commerce tiang chi mo achunga thil om achunga element om set of natural number less than 4 kan tiang chi te achunga element om pani then relation to r in kan denote he r hi relation tinania real number soinan chuan hemi r hi kamang thina relation soinan chuan r pa ngai tiang hi chuan from a to b is a subset of a cross b chu enge ni ti kan theta a cross b chu tasma sa kan zir to hei hi a ni se hei hi b ni se kan cross chuan 1 3 1 4 2 3 2 4 ti te kan zir thin kha a cross b chu nia tro ti chuan question number 1 a hian hei chu cho kher pongai lewa zo na aron oma maro che he zo na po hi exam na ron chuak turang chi ani chong lo maro chu kan hriat thiam nan ka soidona let a and b be any true non-empty set ta se what do you mean by a relation from a to b a relation from a to b is a subset of a cross b ti khani mai ta chuta chon what do you mean by domain and range of a relation ti himin zota domain le range of a relation thethiam tur chuan tami hi kan endon ta ni domain ani chuan hei ka hei hi ka rabdona function shim kha ti hian kan check thin ta a rule kha x square ta se 1 chu 1 a kala 2 chu 4 a kala 3 chu 9 a kala tiang khana kala kan soi thina tro chuan relation chu enge an in relate dan soina khan en tinge kan ti chin ka relation a chuan entirnan hi r ta se relation is a set of 1, x ita se where x is less than or equal to 3 and x belongs to natural number titaila tro ni chuan 1 anianga 3 moi te natural number chu 1 training thina tro data 2 data 3 4 om don lo a chan chu 3 ana lian to tro chu wang chuan 1 in 1 relate 1 in 2 po relate 1 in 3 po relate tro an in relate dana kha chuan an in relate dana soina chu hilai khani ta zel ta chu ta bi khian 1 in 1 relate ta 2 in 4 relate ta 3 in 9 relate ta ti na khai ta tro chuan domain chu relation a first coordinate zel khan ta range chu relation a second coordinate zel hei zong hi domain ni chuan 1 1 1 ti ni lawin 1 hi domain tro chuan 1 2 3 hi range of relation ni tro kha anita ni omjia chu chuan domain and range of each of the following a chuan domain of r2 enge domain of r2 minus 1 1 minus 2 2 3 tro chuan next chuan range chu enge niang 1 1 voi khat la ka tok 4 4 voi khat la ka tok 9 tro kha domain le range soin chu ni ta chuan adada kan kal hal zelo dot question a hian true number true a hian r2 set of all x1 by x such that x is an integer x hi integer ania
chuan x hi 0 le 5 inkara tro ani chuan integer chu eng ho nge tinakal tro helama minus 2 te tikhana kala tro ni chuan 0 tel lo 5 po tel lo inkara mi chu heng ho hi tro 1 2 3 4 ani chuan r tur chu 1 atangina intranang 1, 1 by 1 draw 2, 1 by 2 3, 1 by 3 4, 1 by 4 draw hi x zel kha x a ya han kan da lu zel draw tiang kha ta kan zon dan tur chuan ta hian domain ti ai han dom ringot poi man thei thau ta domain how to 1 2 3 4 first coordinate how zel kha draw chuan range how to and tinge kan zel don 1 by 1 chu 1 ani draw 1 by 2 1 by 3 1 by 4 draw tiang ho kha domain le range su ni le ta chuan kan ha zel ang ta dota chuan number 3 na kan ne number 3 a chuan r2 x y such that x plus 2y equal to 8 and x y2 natural number mi draw chuan chuti ni chuan x le 2y bela 8 chuak ho zong zong natural number kha natural number a chuan negative om lo draw chu wang chuan chung ho chu eng tengen don ni ta hian 1 om ta se ta nge om ngai 7 pani huna pasari om lo draw chuan ta hian a thei lo tina chuan ta hian 2 ni ta se ta hian nge om ngai 6 ani chuan 6 ni tur chuan y hi 3 ni ngai draw am saber pair tur chu 2 le 3 tina rithimem chuan a dot le x ya 3 om ta se ta nge om ngai panga pani huna panga om lo draw 2 y hi panga ni 5 ani ngai ti han ta om lo ta chuan hi an we je kong space tam nan chuan a dot le x ya 4 la taila ta hian 4 om ngai pariat chok turin draw ani chuan 2y hi 4 ani ngai 2y 4 tur chuan y chung ani ngai 2 ani chuan pair tur chu 4 2 draw 5 om ta se ta in 3 om ngai draw 5 om chuan 3 om ngai 2y a 2y equal to 3 ni ta se y hi nge ni the natural la om lo draw chuan 6 ni ta se ta nge om ngai 2 ni ngai ani chuan x hi 6 ani chuan y hi 1 ani ti na draw kan thei them je lang draw chuan x is 7 ni ta se hei 1 ani ngai 1 2 y hi 1 ni tur chuan y hi half ani ngai draw chu natural number ni si lawa chuan x a ya hian 8 ni ta se 0 ni ngai 2y 0 ni tur chuan y 0 ni ngai draw y chu natural ani 0 chu natural ni si lawa draw y chu natural ni ngai hei hi integer chu lo ni palta se emo whole number chu lo ni palta se draw 80 in om thel ni chuan heti song hi x plus 2y equal to 8 satisfy thei tu chu ni ta chudin chuan a domain chu lo ziak ta ula 2 4 6 anenga arrange tu chu 3 2 1 ani don tina draw kan thre thiamang rap lang chuan adot le hian 4 na r equal to x y such that y equal to x minus 1 x hi integer amin yanga n mod x hi less than or equal to 3 ni ngai ti na chuan chuta chuan eten space siam leila tro masabera
set of all x, y, z, y equal to mod of x minus 1. X hi integer amini nga. X hi mod x hi 3 moi te. Modulus omzia ka soyang. Modulus omzia chu mod x equal to minus x when x is less than 0. X when x is greater than 0. 0 when x is 0. Hi modulus soina nitani a definition. Mo modulus definition nitani. Chuan omzia chuan x less than 0 ni chuan minus how ka draw minus 1 nita se modulus of minus 1 chu hey a definition tur draw minus of minus 1 chu 1 draw tiang zel khan modulus of minus 2 po 2 modulus of minus 3 po 3 tiang zel khan kalta chuan modulus of positive phei chu positive ngal vector mo 0 ni chuan 0 le mai ta kha modulus definition chu ta chuan hi modulus definition ni chuan ama sabera modulus of x less than or equal to 3 ni tur chuan eng ho nge minus 3 te minus 2 te minus 1 te 0 te 1 te 2 te 3 te ngatinge 4 te lo modulus of 4 chu 4 ani anga tro chu 3 ana te lo ngatinge minus 4 pon i ve lo 4 ani anga 3 ana te lo tro ani chuan x kan mo ho song x kan nei tur mo equation ina define mo equation ina min nt ra chu x chu heng ho song hi ni thei ti khanita chu tini chuan masaberin minus 3 la taila tro minus 3 la taila minus 3 minus 1 chu engeni x aya minus 3 kalak chuan y enge chuak y chuak tur chu minus 4 chu 4 tro 4 right x aya minus 2 la taila minus 2 kalak chuan enge y aya chuak minus 3 tro x aya minus 1 kalak chuan ka direct tong x aya minus 1 kalak chuan 2 chuak don x aya 0 kalak chuan 1 chuak ang x aya 1 kalak chuan 0 chuak ang x aya 2 kalak chuan y 1 chuak ang x aya 3 kalak chuan y enge chuak ang 3 minus 1 2 tro hengzong hi kan mu chua chu ta chuan domain ho tur chu enge minus 3 2 minus 1 0 1 2 3 tro chuan domain ta range ho tur chu 4 3 2 1 0 1 2 chu om ngai ho kha lak non lau tur kan te tro tiang khan ama kan ziang khan a domain le range chu in lo ziak pum le mai daw ne on anin chuan antut le hian 3 number 3 na hian let a equal to 1 3 5 7 and b equal to 2 4 6 8 2 4 6 8 let r equal to x y such that x belong to a y belong to b and x greater than y. Number 1, write r in roster form. Number 2, find domain of Rn
range of R. Number 3, depict R by an arrow diagram. Roster form aziatur. Roster form chuan we list the element and separate them by comma. Tikhani maita. Solution number 1 Hei A zong, hei B zong. Chuan enge kan ti tur kan nei chu R chu set of all x y ania, x chu A mi, y chu B mi, ta hian A mi, ta hian B mi. Chuan x hi y I na lian nge tur ni bok ta. Chuan chu ti ni chuan x I a 1 kala thiang em. 1 I te mam lo. X I a chuan kala thei lo ti na. Tro x I a 3 kala ang. 3 kalak chuan 3 I te nge om 2 che om. X I a 5 kalak hian 5 I te nge om pahni om tro 2 le 4. Chuan x I a 7 kalak chuan 7 I te hi pathum om 7 2 7 4 le 7 6 te tro chuan domain ho chu enge ma miang che khan lau siak le mai ta wala domain ho chu 3 5 7 ni mai tro range ho chu 2 4 6 tro angai kha je non lau tur kan ti kha chuan number 3 a chuan depict R by an arrow diagram. Arrow hangin je tur. Arrow ma kan je chuan 3 chu khonga kal 2 a 5 khonga kal 2 a tho 5 vek hi khonga kal 4 a 7 hi khonga kal 2 a tro chuan 7 tho hi khonga kal 4 a 7 tho hi khonga kal 6 a ta hian 5 hi karon check do bola ngai kher lawa ti hian ni mai chu chu ni ta a maro chu ta hian hi n ta hian b ta 2 4 6 8 hian kalna zoma nei velo tena mai no mayang chuan 1 pon zoma nei velawa tena mai no ve mayang tro kha arrow manga e kan zia dan ani chuan 4 na inang 4 na chuan let A equal to 2 4 5 nianga B equal to 1 2 3 4 6 8 nianga R min pek chu x y such that x hi A mi, y hi B mi, and x divides y, right? R in roster form. Ka chu eng pon ta se hilahi ka soi fianga bak chu in lau ti don ta ni. X divides y ti lai tek hi kan soi bel tur chu ni mai ta dang chu in thiam vek to ta x divides y x in y sem thei tin ani nei mo chong kam tharar lu ta x chu a mi mo y chu b mi chuan r chu enge niang r chu true om chuan true sem thei enge om ha khani mai true sem thei helma mi chu 4 6 8 tro ni chuan true zom pui tur chu ninga 4 kalak chuan 4 sem thei enge om 8 che om 5 kalak chuan 5 sem thei enge om engmam lo tro chuwang chuan he r chu ni mai chuan a domain ho chu true 4 mo range ho chu 4 6 8 tro tiang khan in lo zel mai don ni
engma har sa lawa atira abula kan zira tang khan she thiam kha poimo a chu jong chu ni mai she thiam to lak lo chon engma har sa lawa number 5 na khan 5 na kha en taila let a equal to 2 4 5 2 3 4 5 draw chuan b equal to b equal to 3 6 7 10 3 6 7 10 draw 7 10 chuan r is set of x y such that x belongs to a, y belongs to b. Lamita n x is relatively prime to y. Hi trong cầm thar le wangin hilai te hi ka soi le mai don ni relatively prime chu an pahni alakin 1 che sem kop thei tu mang. Solution r x aya kalak tur chu heng ho hi mo chu kalakin enge an pahni sem kop thei tu 1 che pakhat che in sem kop thei chu le 3 chu kalakin dang ala mem chu le 6 kalak chuan pakhat in sem thea pahni pon sem kop thei tro chu wang chuan chu le 7 che to 3 kalak chuan enge 3 kalak chuan 7 ani ngai draw 4 kalak chuan 3 ni ngai 5 kalak chuan 4 kalak enge la thei 7 la thei chuan 5 kalak chuan enge 3 ni ngai draw chuan 5 kalakin 6 boy thei draw an sem kop thei tu pakhat chen nei 5 kalakin 7 5 kalakin 10 them hi thei lo a chan chu 5 le 10 hi sem kop thei tu pakhat ne draw 1 in a sem kop thea 5 pon a sem kop thei chu wang chuan hi ve lo draw relatively prime kan ti chu an pahni a sem kop thei tu 1 che ani in chu relatively prime dikhan domain le range ti vel ka chu in lo ziak vek thei to in karenga ti chuan aba khi chu thil har eng ma om ka thalawa toina mo chu wang chuan hemi ba khi chu question kha karon da lenga karon post lenga chuan in cho chun zama